Awle, Rapchung channel chhungkua te chibai leh vek ule. Hebrai Val Samsona episode kuana ngaithla leh ang aw. Tichuan Samsona chu a Filistia thiante nen chuan tukthuan eikhamah an infiam tlang leh ta a. An infiam dan chu heng lai vela an tih fo thin angin zawhna khirhkhan pui pui inzawh te, chona mak tak taka incho te leh thu inpersan pui pui inzawh kual te hi a ni a. An infiam dan hmangah chuan Filistia mite hian an infiampui te chu engtia chak nge an nih hre turin zawhna vawili an zawt tur a ni a. Chu zawhna chu a takin an ti zel thei bawk ang. An infiampuite hnenah chuan, Chumi khami chuan hling che ila, i tal chhuak emaw ti chat thei angem? tih te a ni a. Hetah hian zawhna chhangtu chuan thiam takin en engtiang chiahin nge inphuar tir sela a tan tha ber ang tih a ngaihtuah kar tur a ni. Tichuan he infiamna mak tak hi a pawm a nih chuan a chotu khan a phuar hlawm ang a, an kal kiansan hnuah Filistia sipaite an lo kal e tih au thawm a hriat rual rualin a inphelh nghal tur a ni. Hetianga chona hi a chotu hian a hneh zel chuan vawi khat hnehah a chotu kha sekel khat a khelhpui khan a pe zel tur a ni a, tichuan a hneh hnu chuan thil dangah an pakai leh zel dawn a ni. A chotu khan a inphelh theih loh chuan a khelhpui hnenah khan sekel khat a pe let thung ang a, chutah a khelhpui chak dan chin kha an en ve leh thung dawn a ni. Infiamna an tawp hunah chuan fiahna paltlang tam ber chak ber chuan midang zawng zawng sum kha a hui vek bawk dawn a ni. Tin, hei bakah hian fiahna vawili paltlang thei khawp a chak chuan lawmman atan a duh duh a sawi thiang bawk ang. Delili-in a lo sawi tawh ang khan he infiamna hi a hau takin a sang em em a, a tela te chuan an nunna nen lam an dahkham a ngai a ni. He infiamna erawh hi chuan Samsona hi a tihlim ve hran lova, a ngaihtuah ber erawh chu Delili hi a ni thung a. Tichuan Delili chuan Samsona hnenah zawhna hmasa ber chu a han zawt ta a. Samson, khawngaih takin i chakna thuruk hi min han hrilh teh. Thal hrui thar diai pasarihin phuar che ila i tal chhuak thei angem? a ti a. Samsona chuan, Chutianga thal hrui thar diai pasarih thuah a, pasarih thuah leh nghala min phuar chuan ka che thei lo vang a, midangte ang bawkin chakna ka nei lo mai ang, a rawn ti a. Delili bula lo ding Boldata chuan, A nih leh chutiang chuan ni rawh se, Phur fe hian a rawn ti a. Tichuan Filistia hotute chuan thalhrui chu chhiahhlawh lak tirin pindan an chhuahsan diak hnu chuan Delili-in Samsona chu thutthlengah a duh tawkin a phuar bet ta a. Delili chuan hlim em em a nui leh lam chungin Samsona chu a nasa thei ang berin a vet kual a, a tawpna chu a thutthleng hnungah chuan a bawk tlat bawk a. A duh tawka a phuar hlawm hnu chuan Samsona hnenah Nuam i ti ve ngawt lo maw? He hrui hian a phuar beh tak tak theih che pawh ka ring lo ve, a rawn ti a. Tichuan, pindan kawngkhar bulah va pheiin a changtu sipaite hriat ngei tur hian Delili chuan, Samson, Filistia mite an lo kal, Filistia mite an lo kal, a va ti ta chul mai a. Chutia Filistia mite rawn kal thawmah chuan an phuarna thal hrui thar thuah chu lazai tih chah ang maiin Samsona chuan a ti chat a. Filistia miten kawngkhar an rawn hawn hma hmain kawngkhar bulah chuan a lo va din khalh hman a. Chutia a lo inphelh thei vang chuan Filistia mite chuan lawm em emin Samsona darah chuan nui bawk bawk chungin an rawn beng a. Samsona erawh chuan a hlimawmna lai a hmu ve si lo. Zu te an han in leh te te hnu chuan infiam thawh hnihna chu tanzai an rel leh ta a. Delili chuan phur hmel fe hian, Ka hmangaih tang tlat rawh aw, a rawn ti a. Samsona chuan, Hmeichhia, hetiang infiamna hi eng nge maw a tangkaina le? Min phuar bet thei tur khawp an hmuh hma loh chuan heng mite hian tawp zai an rel ngut lovang. Engah An rel ngut lovang, engmah an hlawh chhuah pawh ka ring lo bawk, a rawn ti a. Delili chuan phur fe a hruihrual thar pasarih phelh vel pah hian, Samson ka hria alawm, mahse vawi thum chauh han hneh leh la, tichuan i duh apiang i dil anga an pe ngei ngei tur che a ni bawk, a rawn ti a. Samsona chu inseh ruh teuh chungin thutthlengah chuan a thu leh ta a. He hruizen thar thuah pawh hian a chakna chu a phuar bet zo dawn lo tih hre reng mah se an duh ang tak chuan a inphuar tir leh ta a. A phuartu Delili erawh chuan a phuar beh tawk loh a hlauh em avangin a theih ang tawk tak meuh meuh a marin hrui chu a pawt rek a, a pawh rek luak tuk a pawh rek luat tuk avangin Samsona chu a rum ngul ngul mai a. Delili hnenah chuan, Delili, tisa nei ve tho ka nih hi, hre ta che. He infiamna hi kei chuan a hlimawmna lai ka man ve lo. Ka sawi tawh ang khan eng hrui hrual mahin min chelh hlei lawng e, a rawn ti a. Vawi khat dang a theih tawpa a han pawh leh hnu chuan Samsona hmaah Delili chu a rawn ding a, Thianpa, phun phun nawi ma ta che, infiamna hi kan zo vat ang a, i thil duh ber chu i thlang tawh mai dawn alawm, a rawn ti a. Samsona beidawng hmel ngui ruih a han hmuh chuan Delili chu a beidawng ve em em a, a kal tumna lama kal bak chu lawmman engmah a tha hlel lo a ni tih a hmelah chuan a lang chiang em emin a hre bawk. He thil tak hian Delili rilru chu a ti na ta tlat mai a, a nupui hual Juda hmeichhia nena an han awm dun tur hian a rilru a kap ta tlat mai a. Samsona no em em a melh chung hian, Samson, duh tak, chhun chawkil a hun a ni ruai tawh a, ka hmingin infiamna kha hlen hram teh, a rawn ti leh hlai hlai a. Tichuan duh tawka a phuar hlawm hnu chuan kawngkhar lam chu pan chungin pawna Filistia sipai lo biru hote hriat ngei tur hian, Samson, Filistia sipai an lo kal e, a han ti leh vak mai a. Chutih lai chuan Filistia roreltute pawh pindan chhungah an rawn zuang lut ve nghal a. Delili-in Samsona a phuar beh tlat chu an rawn en vel a. Samsona hnenah chuan, Khile, Samson, eng ang takin nge fuat i lo neih han lantir teh le? Nui bawk bawk chungin an rawn ti a. Heng mite hian Samsona thahrui ngahzia hi an hriat chian tawh em avangin tuna an phuarna hrui pawh hi thalhrui ang bawk khan eng ual a nih an ring chuang lo. Delili pawhin Samsona chu tan ni awm takin, Samson, tho rawh le, a rawn ti ve a. Samsona chu Tang hmel pawh pu miah lovin ham bui bui chungin an phuar hlawmna thutthleng atang chuan a rawn tho chhuak a. An phuarna hruihrual chu meivap ang maiin a ban vel atang te chuan chhuatah a tla heuh heuh mai a. A rawn thawh chhuah mek lai chuan Filistia roreltute chu hrilhhai leh beidawng em em a kun chungin pindan atangin an inzui chhuak a. A bula Delili ding hnenah chuan, Tunah chuan eng hrui tak chu rawn thing chhuak leh ang maw? Ka hrilh tawh che ang khan hetiang tih nan hian hun ka nei lo tak zet asin, a rawn ti leh a. Delili erawh chuan a no thei ang bera Samsona bula intheh kual vel chung hian, Aw Samson, i hmelmate hnen atanga i duh ber man turin hun i nei lo va maw? I duh phawt chuan Gaza khaw pumpui pawh neih theihna hun a inhawng a nih hi. In inremna ah khan Gaza khua kha Filistia miten neih turin thu in tutlu ta kha a ni a. Tun hi a lak let lehna hun tha ber a ni tih hre ta che, a rawn ti sa sa a. Samsona chuan phawk fe hian, Chutiang lawmman ropui te chu ngen chi a ni dawn em ni? a rawn ti a. Hmeichhia chuan, I hnenah ka sawi vek tawh kha, he infiamna hi naupang inkhual te lem ang mai mai a ni lo ka tih kha, a rawn ti leh a. Ban zet hian Samsona chuan, Chutiang em em a ropui lawmman a tih nuah nuah lai chuan Filistia roreltute chuan pindan an chhuahsan a. Samsona chuan Delili nena an thusawi te kha an rawn hre ve hman ang tih a hlau hle mai a. A rilru chuan heng Filistia mite hian he infiamna ah hian hneh tumin an tel lo a ni tih a hre reng a. Chuvangin Delili hnenah heng ho hian min hneh tumin min bei pawh niin ka hre lo. Min hneh ngei chu tum se hei ai hian an rawn thawk rip ngei ang mawle a rawn ti a. Delili erawh chuan E khai, Samson, chutiang a ni lo asin. Filistia mite zinga i khawsakna a rei tawh tehlul nen, he infiamna hi kan uar rual rualin hnehtute hi kan ngaisang bawk asin. A kaw tawpa an tan hma loh chuan Bariatha leh a thiante hi an tang tak tak kher lovang, a rawn ti a. Jazeli nena an inneih dawn ṭuma Filistia mite khawsazia a han chhui kir aṭangin Delili thusawi dik zia hi a hre nghal a ni. Khami tum pawh khan Filistia mite khan thukhirh hriat chhuah tuma an dapna kawngah khan an intiam ni hnuhnung berah tan an theih tawp a nasain an la a nih kha. Khami tum pawh khan a nupui ngei pawh thisen chhuahah an vau avangin a chhanna kha an hlawh chhuak hram a ni si a. Delili hnenah chuan, A ni maw? Tunah chuan fiahna pahnih chiah an ti thei tawh a, an rilru pawh a vak thui tawh viau ta ve ang, a rawn ti a. Delili chuan nuih seih pahin Samsona banah a rawn chelh a, Chu zawng a dik viauin ka ring, mahse Samson lungngai duh suh, saw chaw ei an peih ta e, i va kal ang, a rawn ti a. Hemi tuk tlaia zanriah atana an chaw rawn hlui hi eng ang chaw chiah nge tih Samsona hian a chik hran lo va. A bul vela Filistia thiante rui hlim nui bawk bawk karah chuan Samsona pawhin an sa rawn chhawp chu eng sa nge pawh a zawt hek lo. He infiamna ah hian Gaza hial pawh a hlawh chhuak thei a ni tih Delili hian hrilh mah se heti chen chen an infiamna hmuna A la tangkhang thei fo hi Samsona hian mak a tiin a indem hle mai a, an infiamna ah hian hnehna chu a ta sa a ni tih hre reng mah se a rilru a nuam thei lo a, Filistia mite ruai thehna hlimhlawp bawlna hmunah amah chu an nuih zat ber mihring a ni a, an bawl kual vel mai mai a ni tih a inhre reng a ni. An ruai thehna pindan tawpa meichhem alh hluah hluah chu A mit sen deuh rum hian a thlir vung vung a, a rilruin tunah chuan Zora khua a awmin kar tawpah chuan a nupui duh tak Marisa-i nen Hebron kan pan tawh dawn sia a ti a. A thil tihsualin a rawn thin let lai mek chuan rilru nain a thutna a thil dup phah chu a hmer ngawt ngawt mai a ni. A thutna piah lawka thu ve Delili chu va melh chungin a inseh ruh teuh mai a. Hruihrual fei pui pui amah an phuarna te chu awlsam em em a a tihchah theih laiin leh Gaza kawngkhar pui rit em em te pawh a put nawl nawl theih laiin hmeichhe dawrawm tak thang atanga a talpit thei lo hi mak a inti em em mai ni. Heng thu te hi a ngaihtuah zawh hnu chuan a thutna atangin a rawn ding chhuak a, a dawhkan chu kalsanin Filistia mite hmaah a rawn phei a. Kuna chibai buk chung hian, Pu te u, khualthlengtu ropui tak in ni tih ka hria e, min lo mikhualna zawng zawng te kha lawmawm ka ti a, infiamna inbuatsaih te pawh kha a hlimawm khawp mai. Mahse kei zawng ka kal a hun tawh si a, kan inhmuhkhawmna pawh kan zo tawh bawk a, ka kalsan tawh ang che u, a rawn ti a. Hetiang teh thuta kal a han tum ta mai hian Filistia mite hi a ti hrilh haiin a ti phawk lek em em a, la kal lo turin an thlem chiam a, heti maia a kal chuan an ngaithiam thei dawn lo va, an inbiakna chungchangah pawh khan nghawng a nei thei a ni tih te thlengin an sawi ta a. Heng thute pawh hian Samsona rilru chu a la lam let tir chuang lo. Filistia mite hnenah chuan, Remna kan lo siam tawh sa, hetiang mai maiin a vaw chhe thei a nih ngai chuan remna suak a ni tihna a ni mai ang chu, a tih zawh chuan an mitah theuh chiang fek fawk a en chiang fek fawk a a en hnu chuan tun hnuah chuan hre rawh u, Israel mite hi bawl mai mai chi kan ni lo va nia, a rawn ti a. Tichuan, thu engmah sawi leh tawh lovin an ruai thehna pindan kawngkhar lam chu panin kailawn awmna lamah chuan a kal ta a. Pawn pawh a la chhuah hma hauh atangin a sakawr tawlai lir khalhtu chu kovin chhuak nghal mai thei tura lo inring turin a hrilh nghal bawk a. Delili mutna pindana a kawr fual va lak pahin thil dang theihnghilh a neih leh neih loh enin a hawi kual ruai ruai a. A hnungah Delili-in hmanhmawh zetin a rawn um hlawk hlawk a ni tih reng a ngaihtuah pha lo. Samsona'n pindan a chhuahsan dawn lai mekin kawngkhar atangin Delili-i hian, Samson, hetiang thil te engtin nge i tih theih a? Ka hmangaih che i ti ve si a, engvangin nge roreltute hmaah heti taka min tihzah tak le? a rawn ti a. Thip zetin Delili chu a rawn en a, aw ngaihno bei lo fahran hian, Hmangaih thu i sawi lo, engtik lai khan nge ka hmangaih che ka tih reng reng a, a rawn ti ta hu hu mai a. Delili hrilhhai leh rilru chi ai chu a ding zum ta reng mai a. A nihna takah chuan he thu hi Samsona ka atangin vawi khat mah a la chhuak ngai lo reng a ni. A leiin he thu hi sawi lo mah se, a mitmeng atang leh a khawih vel changa a awm dan atangin hmeichhe a nileng lo tan chuan a man thei thung a. Samsona hi chuan sawi lovin inhre mah se, rilru fim lovin zan an hmang dun tawh a, khatih lai hun te khan he thu hi a lo cheh hman pawh a ni mahna. Delili chuan zam hmel pu miah lovin Samsona chu a rawn pan hnai leh a, a kawnghren savun insuihna vel te chu rawn zut sak pahin, Iau, he khum ngeia i thusawi zo zai te kha i pha thei dawn em ni? Biahthu hlan tawh kan va theihnghilh hma dawn vele, a rawn ti a. Samsona chuan a thinphu te chu inthum rawn tlut tlut hian a hria a, khatiang hun te kha theihnghilh daih a duh reng a ni. Tichuan Delili kut chu na zeta paihthlak sak pah hian, Ka pha nghal vek e, a han ti leh tuar a. Delili chu nek per lawpin kawngkhar lam chu a pansan nghal buan buan mai a. Chuti taka tumruhna Samsona'n a nei ta mai chu Delili hian mak a ti hle mai a, mahse a la beidawng duh chuang lo. Samsona chu chak fe hian a va um zui leh a, a kawngkhar pawn zawka a chhuah hmain a lo va din khalh a. Samsona hnenah chuan, A nih leh Samson, Gaza kha engtin nge ni ang? Ni khat dang i cham leh chuan Gaza khua i man thei dawn asin, a rawn ti leh a. Samsona chuan tham loh hmel zet hian, Tak che hian, Samsona hian a duh phawt chuan Gaza khua saw a lal in te thlengin Hebron-ah a sawn vek thei asin, a rawn ti a. Delili chu lungchhe van kaiin a pindan lamah a kir leh ta a. Tuk dang a lo her chhuah leh chuan Delili chu a kut a tha tawp a hum ruh chungin hnung lamah a suih a, a mutna pindan chhungah inseh ruh teuh chungin a vei tawn sek mai a. Samsona'n a tukkhum chhah lam chhawnin a kalsan a, kherhthluk a tumna hmanrua zawng zawng te a hlawhchham avangin eng dang mahin a rilru a luah thei lo va ni. A thinrim lutuk tih ngaihna hre bawk si lo chu a tap lo chauh hi a ni mai a. A theihtawp a a insum hram hram avangin a puak keh lo chauh a ni. Tunah tak chuan a tan hun chu a hlu berin a hria a, chet lak leh dan tur rang taka ngaihtuah chhuah a ngai tih a hre chiang em em a ni. A thil tum pakhatah chuan a hlawhtling thovin a inhria. Chu chu Samsona a tum aia ni khata a cham rei tir kha a ni a, hei hi a hmelma Maria-i laka phuba a laknaah a ngaih avangin eng emaw chen chu a rilru pawh a nuam deuh sawt bawk. He hnehna chhe te erawh hi chuan a rilru a tilawm pum hlum lo tlat. A mihring duh ber chu Juda hmeichhe dawl dang zetin a chhuhsak dawn bakah a dam chhunga a hlawh duhawm tham tak Filistia milian hovin an tiam kha a chan dawn bawk a ni. Samsona a nuna a rawn luh hma hi chuan Filistia hmeichhe dangte ang bawkin Delili pawh hian sum leh pai hausakna hi a nuna a dah len ber a ni a. Samsona a hmuh chinah erawh chuan heng khawvel thilte hian a nunah hmun a luah thuk ta teh chiam lo emaw tih tur a ni thung. Samsona neih theih dan mawlh chu a thupui ber a ni tawh a. A zunin Samsona hi a phuar bet ve tawh a, a ngaih chhung chuan hetiang khawvel thil chu a ngaihtuah chang lo va ni. Chutia a pindan chhunga thinrim eng phiara a vei tawn sek lai chuan a rilruin engtin nge phuba a lak thei ang tih chu a ngaihtuah ngut ngut mai a. He a buaina atang hian thil eng emaw a tana tangkai tur chhar chhuah a tum ran bawk. A incheina dawhkan bulah pheiin dawhkana Uaiin inbang Saidawi um a lo awm chu a han thli a, Samsona meuh hmachhawn tur chuan an ruahmanna siam te kha beitham a ti leh hnuhnawh em em mai a. A pindan kawngkhar rawn kik kauh kauh thawm a han hriat chuan rang fe a inher pahin ring leh teng fahran hian thlawk bo nghal rawh a han ti tuar a, tunge lo kal tih reng reng a ngaihtuah hman lo. Pawn atang chuan Bariatha aw ngei mai hian Delili, kawng min rawn hawn teh, a rawn ti a. Delili chuan, Tu aw nge a nih hai lo hle mah se, va hawn sak loh hial tur emaw ni? tiin eng emaw chen chu a han rial a. Mahse a han inngaihtuah fim hnu chuan a inbengdai thei hram a. Kawngkhar chu ngawi rengin a va hawng a. Engtin mah lo um e lovin a zu no awmna dawhkan lam chu ngawi rengin a pansan leh ta a. Bariatha chuan nui deuh tut tut chung hian, Hmeichhe thinlung kehsawm awm dan a ni maw? a rawn ti a. Delili chuan ngaihno bei lo zet hian, Enge i duh a, ka mamawh lo che, a lo ti deuh hlak a. Nui deuh huk huk chung hian Bariatha chuan a kut a va dawm sak a, Khaih khaih khaih, chutiang chu ni em suh se, midang tu emaw kutin rawn dawm zawk che se i ti viau tih chu hre reng mah ila, chumi chanchin chu tunah chuan sawi hrih lo teh ang, a rawn ti a. Bariatha kut atang chuan rang fe in a kut chu a han tal chhuak a, tunah chuan a insum zo tawh lo va, a biangah mittui a rawn far zawih zawih tawh a ni. Thei leh thei lova rawn meng chung hian Bariatha hnenah, A ni khawp mai, nang chu a neitupa i nia lawm, tunah pawh i bawihnu thinrim Chalchang hmu turin i rawn kal a ni maw? a rawn ti a. Bariatha chuan aw dam deuh duai hian, Aw, Delili, hmeichhe thinlung khat hma tak zawng i lo nih hi. Titeh, tunah chuan i rilru natna te hi dah thain kan ram chanchin i khel zawk teh ang. I mawhphurhna leh i tih tur kan tuk chhan te kha i theihnghilh hman em lovang chu maw? a rawn ti a. Bariatha a huatna hi ril hle mah se, chuti maia han thinthlak theih a ni lo tih a hriat chian em avangin a thute pawh ngaihchan a ngai a ni tih Delili hian a hai lo. Inpet ruh teuh chung hian, Engmah ka la theihnghilh lo, a rawn ti a. Bariatha chuan, A nih a hnu, ka pi duh tak, eng ang taka rilru sak nge i nih i han en dawn teh ang? He kan hmelma pa hi heti mai hian i se zawl chhuah dawn em ni? Nge a han chawl hlek a. Chutah Maria-i kan ruai tawh mai dawn zawk a rawn ti a. Bariathan a dara a rawn chelhna kut chu rang fe a thinthlak Rang fe a a thinthlak sak zawh chuan a hmaah hmai thal deuh ha hian a va ding a, a thinlung chu thinrim lutuk avangin a let but but hian a hria a. Bariatha hnenah chuan, Kei pawhin ka tih theih loh chu khawvela hmeichhia tumahin an ti thei chuang lovang a han ti deuh tan tan a. Bariatha chu inkuangkuah chungin a bulah a ding a, Aw, chu chu ka thil hriat chak ber a ni. Chu chu ka Delili tawng ka chhuak dik tak a ni, a lo ti chuar chuar a. Delili thinrim lutuk chu a so liam a ni ber awm e. A bula Philistia pamawl lutuk chu han ben sawk tak hi a nap a. A kut za zek zek chu a lo hlawhtlin hlauh a, a hming thanna tur leh a sum hlawh tur te chuan a chelh ding chauh zawk a ni. A dawhkan lamah bawk phei lehin a incheina dawhkan chunga rimtui bur te reuh te te intlar ho te chu a khawih lawr dan dan a. Heng hi hetih hun laia hmeichhe rimtui inhnawih man to ber chi zawl ID ang hiala an ngaihsan a ni a. Delili hian Samsona lakah hian vawi khat mah a lo la hmang lo va. Delili meuh pawhin Samsona lakah chuan hman a tul dawn tain a hria a ni. Hetia chik fahrana a inkah rim tuina bur te a thlek mek lai hian a hnungah ngawi rengin Bariatha chu rawn kalin amah si deuh chet khawpa hnai hian a rawn ding a, a thawk zawng pawhin Delili sam chu an che siau siau thei hial a ni. Delili hnenah chuan Israel mi chak nena han awm dun chu enge a an a rawn ti su su a. Delili thinrim so sang lutuk chu rang zet hian a rawn leh hawi a, a mit sen rum chu huatna leh thinrimna in a khat a. Tun tumah zet chuan zah a ngai thei ta lo. Rang zetin a bula Bariatha ding hmaiah tak chuan a han ben sak thawr mai a, Bariatha hmai chu a vual tut mai a. Bariatha thinrim chuan a kut chu man sak lawk a, han thin hrep mai hi a tum a. Mahse, rang takin a inbeng dai leh zawk a. Kutthlak aia na leh tawrh hrehawm zawk ngei tur hian Delili chu a pindan atangin hmusit leh tham lo tih hriat fahran a, nui awr awr chungin a chhuahsan ta zawk a. Delili chu Samsona pindan awmna lam kailawnah hmanhmawh fe hian a tlan thla hlawk hlawk mai a. A kutah chuan a dawhkana tui chhawpna saidawi um thleng mawi tak a ken bakah a zu inbang chu a hum tel bawk a ni. An inthlah tawp tak tak nan tih chhuan lam a hmang a, Samsona a hmu leh thei a nih ngat chuan a hmin theih a la inring fan a ni. Samsona pindan a rawn thlen chuan a tum loh zawk a chhiahhlawhin kawngkhar hi a rawn hawn sak ta tlat mai a. Chhiahhlawh hnenah chuan. I pu hnenah chuan thian tha inthlah anga inthlah tumin ka lo kal a ni tih han hrilh teh a han ti a. Chu chhiahhlawh pa chuan ner deuh suk pah hian a pu hriat ngei turin, Ka pu, Philistia hmeichhia khan hei rawn thlah che a tum a nih hi a han ti lung lung a. Lehlam hawi chunga lo ding mek Samsona chuan, A nih tak chu, kei pawhin ka mang tha ve tih han hrilh nghal ta che a rawn ti a. Delili tum dan leh chu boruak chu a inpersan lulai em avang pawh a ni mahna. A awm hle hle thei lo chuan chhiahhlawh pa chu nek per lawp chung hian, Khawi nge kawng min lo kian teh a han ti a. Chuti taka hmeichhe huang tau che vel a han hriat chuan Samsona chu a rawn leh hawi vat a. Delili hnenah chuan chang fek fawk hian, Enge i duh a? Ka buai zia hi i hmu ve reng a ni lawm ni? a rawn ti a. Delili pawhin chhan dan tur a lo ruahman sa vek tawh avangin rang zet hian, Kan boruak i rawn ti chhe zo vek a, hetiang ringawta mi kalsan tum te chu i ti awm lo emai, a rawn ti a. A kuta a zu ken chu hlim hmel sang hian Samsona chu a han thlit a. Heti taka hawihhawmna a rawn chhuahah hian Delili hian engmah hlawkna a tel dawn lo tih Samsona hian a hria a. A tawngkam tha bak chu engmah chan tur a nei lo tih a hriat avangin a nuihzat rilru hle nghe nghe a ni. Delili hi Serafim tluk zeta hmeichhe thianghlim a ni lo tih chu Samsona hian hre reng mah se, chuti em em a rilru kha pai hmeichhia a nih hi a ring lem lo a ni. Zik uan uan pahin Delili zu ken chu a laksak a, a chhiahhlawh hnenah chuan lo inthiar fihlim hrih turin a hrilh bawk a. Chhiahhlawh chuan kuna chibai a buk zawh chuan a pu leh Philistia nula chu pindanah chuan a kalsan ta a. Delili chuan nel awm thei ang ber hian, Ka duh lai Samson, chuti em em a min huat chu ka ring lo reng a ni, a han ti a. A kuta zu no chu pek pahin a no thei ang ber hian a kutah a rawn kuah nghal bawk a. Zu bilh tha el tiang pawh ni se, no khat lek chuan chuti teh chiamin Samsona hi a khawih pawi pha kher awm lo ve. Mahse, Delili zu pek a han lem zawh meuh chuan amahah mak tak maiin hna a rawn thawk ta a. A hriatna te chu vai deuh ruaiin a hria a, a lei te pawh chu a chhah deuh tulh hian a hre bawk a ni. A lu chu vir muai muai ang maia a hriat bawk avangin a mang ang em em mai a. Delili hnenah chuan, Eheu, tun tum chu eng dawi nge i rawn lek chhuah tak? a rawn ti a. Delili chu zat hmel zet hian a nui awr awr a. Engtin a, Samson, min bawl mai mai nge hmangaihna tuining zu i rui zawk? a rawn ti a. Samsona chu a banah va kaiin khumah a han thutpui a, Ka mal chungah hian i lu rawn nghat rawh, a rawn ti a. Hnial theihna khawp chakna thahrui a neih tawh si lo vangin Delili ti ang ang chuan a awm a tul ta a. A lu hai lutuk vir muai muai nghah thuai thuai chu a duh ber a nih avangin Delili mal chungah chuan a lu chu a nghat ta a. Thei leh thei lova Delili chu rawn en chung hian, Hmeichhe mak tak zawng i lo nih hi, engtin nge ka la hmangaih che tih hi i hriat reng reng a, a rawn ti a. Chu tawngkam chuan Delili hi tilawm hle mah se, Samsona hmuh erawh chu a hlau hle thung a ni. Samsona hnenah chuan, Kei chu i lakah chuan hmeichhe mawl mai ka ni alawm. I bula hmangaihna thu ka sawi te hi chu ka duh aisam mai mai a nia sin. Nang pawn min hmangaih tak tak chu ni la, mite hmaah min hmuhsitna i tih lan duh ka ring lo, a rawn ti a. Thei leh thei lo hian Samsona chuan Delili chu a rawn melh leh a, Hmuhsit thu i sawi lo, ka tuai lungrun, engtik lai khan nge ka hmuhsit che ka lantir reng reng a, a rawn ti a. Delili chuan mite hmaah vawi hnih ngawt min bum kha i hre tawh lo tak tak a maw? A hmasa zawk chu thalhrui chungchang khan a ni a. Thal hrui chungchangah khan a ni a, a dawt leh ah chuan hrui hrual chungchangah khan a ni leh bawk. Khang te kha i pha thei lovang, a rawn ti leh a. Samsona chuan harsa tih hmel taka inbeng kan tum chung hian, Khatiang te chu infiamna mai mai a nih kha, a rawn ti a. Delili chuan a mal chunga Samsona lu nem beh pah chuan, Ka tan chuan a ni ve hleinem, A han tih lai mek chuan a mittui a rawn tla nghal a, Kei chauh te chu Thudik min hrilh pawh ni la, tu bengah mah a ri chhuak tawh awm si lo va, a rawn ti leh sa sa a. Nui chung leh awmpa ngai tum tak chung hian Samsona chuan, I ti tak zet em ni? a rawn ti a. Pindan chhungte chu a inling let zo vek hian a hria a. A theihtawp a inbeng kang chung hian Delili hnenah, Ka duh lai, nang zet hi zawngin mi invawng fip ber pawh I bual a thei ngei ang, a rawn ti leh a. Delili chuan a thu ngaiah bawk luhpui lehin, A nih leh, Samson, i chakna thuruk chu min han hrilh teh. Engtin nge engmah ti thei lova ka phuar thei ang che, a rawn ti leh khauh mai a. Samsona chu za fahran hian a han nui ve a. Delili mal chung atang chuan rawn tho chhuakin thei leh thei lo hian pindan chhungah chuan a kal pai chawn chawn a. Pindan chhunga puan te chu a pal bawrh bawrh mai a. Delili hnenah chuan, Hei hi mawle, a chhanna chu hei hi a ni. Puan tah lai hi ka thil hlauh ber a ni tlat mai a. Ka sam phiar te hi puan tah ah hian han tah hnan hmak mai ula, engtin mah ka che thei lovang a, midangte ang mai ka lo ni ang, a rawn ti a. Samsona khawsa zia chu chik zeta lo en chungin Delili chuan a rilruin a zu no a thil pawlh kha a lo pawlh tlem hret niin a hria a. Samsona chu fiah nan ti ni awm fahran hian, Samson, min chhaih vel mai mai suh aw, a chang leh min tih thaih thul, a rawn ti leh a. Puan vel chu Samsona chuan lek kangin banga han vawm vak mai hi a duh a. Mahse, pindan bang leh inchhung vel te chu an vir muai muai hian a hriat avangin a duh ang pawhin a che thei lo va. Tichuan vawi leh khatah a lo mit sulh a, a thahrui te chuan a duh ang an thawh sak thei lo va, a ke te pawh chuan an chelh ding zo tawh hek lo. Delili hmaah chuan engmah hre lovin hmai chhuata vaw chawrh khawp hian a rawn tlu ta dur mai a. Delili chuan thin harh tuma a sawi nawk nawk lai chuan Samsona chhiahhlawh chuan pindan kawngkhar chu a rawn beng ri dawt dawt mai a. Delili chuan pindan chhung atangin Samsona chhiahhlawh chu a va ko va, Aw dam dap hian, i pu chu a muhil mek a, a ko che a nih loh chuan rawn kal a tul lovang, a ti a. Delili chu a che rang kher mai. Puan tah mek a lak tirah chuan Samsona chhuata mu zawi reng samphiar sarih te chu puan tah mekah chuan a han zeh hnan zung zung a. Lazai ang maiin a sam chu a lu lei thleng rak chuan a zeh hnan ta a. Samsona zu rui tawng mai mai, chuti taka a han chaw tak khuk pui ta mai chu amah pawh a inthiam lo ang reng viau mai a. Mahse a thil hriat duh chu A tuah tawh lu lai em avangin thil ti awm leh awm lo pawh a thlu hman tawh lo va ni. Tin Samsona hian thu dik tak a lo sawi ve mial thei bawk si a. Hetih lai hian Israel leh Filistia mite bakah heng laia hnam cheng ho reng reng hian an sam hi an ngaipui thu em em theuh a. An ngaihdanah chuan anmahni a thlarau awm hote chu an samah hian an tawmkhawm thinah an ngai a. Chuvangin an sam hi an dah pawimawh em em theuh hlawm a ni. Samsona samah pawh hian a thahrui a lo inphiar tel ve te pawh a ni mai thei asin. Chutiang taka pawimawh chu ni lo se, a pian hma hma atangin a sam met lo turin a nu leh pa te kha thu tiam tir an ni lek lovang tih te Delili hian a ngaihtuah a. A chang leh a chakna thuruk chu chuti taka hawah a inthup theiin a ring bawk si lo. Chutiang taka thil inthup pawn lang si chu engvangin nge Filistia mite hian an hriat theih tlat si loh? A nihna takah chuan tun thleng hian Samsona hian a bum a la ring fo va, chuvangin thu dik tak a hriat chhuah hma loh chuan Filistia sipaite chu Delili hian koh a tum chuang lo va ni. He a mu hi a rawn than harh ve leh a fiah leh ang a, Samsona hian a la bum fo a nih pawhin Filistia roreltute lakah zahna a la pumpelh thei dawn a ni. A insawi ang a, a chakna a bo tak tak a nih vaih chuan a rang thei ang bera Bariatha leh roreltute ko turin Delili hi a inkau sa reng bawk. Tunah chuan thleng thui tawh riau a inhriatna a nei avangin Delili hian he a thil tih a, a lawmman leh hlawh tur te chu a chhut vel a, a rilru chu a hlim hle mai a. Tichuan Delili chuan Samsona sam nena tah hnan tur puanbu a lak tir hnu chuan darkar chanve aia tam mah Samsona sam leh la te chu puanbu ah chuan a tah hnan ta a. Eng ang taka mawiin nge he puan hi a tah tih lam chu a eng to hran lo. A hriat duh ber chu he mihringah hian enge a thil tih hian nghawng a neih tih chauh hi a ni. A rilru chuan engtikah tak Samsona chu rawn harh chhuak ang maw? Kaihthawh mai chi a ni angem? tih te a ngaihtuah neuh neuh a. Samsona beng bulah zuk kun hniamin ring vak lo hian, Samson, Filistia sipaite an rawn kal e, a zuk ti a. Samsona chuan hre deuh rei ruai ang mai hian a taksa chu rit tih hmel zet hian a han ti che a. Delili chuan, Samson, Filistia mite an rawn thawk e, a han ti nawn leh a. Samsona chuan chet a han tum chuan a sam chu nghet taka tah hnan tlat a lo nih tawh avangin a lu te chu a ti na zo vekin a hria a. Thei leh thei lova rawn men tawk tawk Thei leh thei lova rawn meng tawk tawk chung hian Delili hnenah, Delili, engtizia nge ni ta? Engtin nge min tih tak? a rawn ti chul mai a. A lu vun zawng zawng chu a thip vur tawhin a hria a ni. Delili chu a thutna atangin a rawn zuang tho va, a hma a Hebrai tlangval Nazareth mi ni bawk tal buai vel chu hmusit zet hian a rawn nuih sawh a. Samsona hnenah chuan, E khai, Samson, tun tum chu i do lo tak zet maw? a rawn ti a. Samsona chu a te a che thei lo tak tak ta a ngaiin Bariatha leh a pawlte koh tum a, Delili a kal dawn lai mek chuan Samsona lu leh taksa a ruih theih thil hnathawh chu a lo kiam ta a. Chhuata a mu chu rawn tho chhuakin a sam leh lazai tah hnan inkal thelh tuak te chu awlsam takin a rawn tal phelh a. Delili-in a kilhna bakilh te chu chhuatah chuan an rawn per chhuak nawlh nawlh mai a. A dinfel hnu chuan a sama lazai thenkhat la tang te chu thingthlain Delili bulah chuan a rawn ding leh ta a. Chiang lo deuh ruaiin Delili hnenah a sam a rohlu leh a chakna thuruk chungchang a sawi te kha a han hre chhuak leh a. A han inngaihtuah chian chuan a taksa a a thil serh ber a sam chutia milem be hnam hmeichhia leh nghalin a duh thal a a lo ching let vel chu hrehawm a tih bakah a zahthlak ngawih ngawih in a hre bawk a ni. Pai deuh tuang tuang chung a rawn tho chhuakin a pindan chhunga in enna darthlalang awmna dawhkan lam chu a pan phei a, dawhkan chunga darthlalang inkhai chu a va en meuh chuan a sam phiar chu a lo thur bum mai a, a nihna pho langtu a sam phiar te pawhin mu leh mal an lo nei tawh reng reng lo mai a ni. Puithiam lu berin uluk leh puithu taka hlawm sarih a a phiar mam sak than hnu kha chuan engtin mah a khawih danglam leh tawh lo va, kha kha a sam awm dan a ni hlen ta reng a ni. Tichuan Nazareth mi a nihna langsar taka phochhuah saktu a nih avangin a suk fai lai chauh tih loh chuan he a sam phiar hi a ti danglam ngai lo va ni. Chutia a sam lo thur leh lo inphelh nuaih mai chuan a rilru a tih nat lutuk avangin Samsona chu a tap chhuak ta vak mai a. Tap chung chuan, Aw ka Pathian, eng thil nge ka lo tih tak? A va pawi tak em? a ti vak vak bawk a. A dinna piah a Delili chu a lo ngawi reng thung a. Samsona hrehawmna hi pakhat mah tawmpuina a nei ve lo. A hrehawm tih chhan ber erawh chu A thil tum a la hlawhchham fo hi a ni zawk. Samsona tap a ban hnu chuan Delili chu a rawn thawk chhuak ve leh ta a. Tap deuh tuau chung leh vin em em hian Samsona hnenah, I thinlung min pe hauh si lovin engtin nge ka hmangaih che min tih theih? a rawn ti a. Lungchhe em em a tap chungin Samsona dar chu a rawn chum vel a. Delili lungchhe em em a a han tap vel te leh a thisena ruih theih zungzam la cham bang te chuan Samsona rilru lung anga sak chu a rawn chiah zawi ta deuh pawh a ni mahna. Delili chu va pan hnaiin a darah a va chelh sak a. Ani hmeichhe awm nem tak chu vawi khat chauh pawh han thing se ramtui lei lovin a siam thei nghal ngei ang. Mahse, zah ngaihna chhe te a la neih chu rawn inlarin engtin mah ti ta lo chuan a pindan lamah a tawlh luh san leh ta zawk a. Inchhunga thawm mak pui pui rawn ri chhuak te chuan Samsona chhiahhlawh chu a awm hle hle tir thei lo va. Vawi khat dang koh lovin a rawn lut leh ta hlawl mai a. Inchhunga Delili thinrim sen teuh a lo ding leh a pu Samsona sam phelh leh thur bum a lo awm te chu a rawn hmuh chuan mak tiin a ding zum reng mai a. Chuti taka hmel hmuh hrehawma a awm lai a chhiahhlawhin a rawn hmuh avangin Samsona pawh hian hrehawm a ti em em a, rang zetin a chhiahhlawh chu pindan atang chuan a hnawt chhuak leh ta a. A chhiahhlawh pa a chhuah hnu chuan a thinrimna chhan Delili lam bawk chu a rawn hawi leh ta a. Hlau em em a lo ding mek Delili bulah chuan va ding hnaiin ring fe hian, Ka pian tir atang reng a, Nazareth mi ka nih hi, i hria em? Ka sawi chu Nazareth mi a va ti nghek nghek mai a. Pindan chhungah chuan thinrim em em a vei kual chung chuan, A nih leh tunah hian engtia mi tih nge i tum? Ka sam hi i ziat kawng vek dawn em ni? Ka pian tir atangin Ka sam meh nan hian bakcheh vawi khat mah an la ruai lo asin. Ka nu pum chhung atang rengin Nazareth mi ni tura serh hran ka ni a, a rawn ti a. Pindan chhungah chuan a kal pai chawn chawn a, a hma zawna thil lo awm apiang te chu a pal buan buan mai a. Delili nen chuan inhlat taka awm mah se, Delili hnenah chuan Min tawk hlek suh, ka sam te hi i meh kawn vaih chuan ka chakna hian min tlan bo san anga mi pangai ang mai ka lo ni ang, a rawn ti leh a. Tichuan a thinrim lungpuam rui bawk si chuan thudik chu a puang chhuak ta nge nge a. Delili-in thudik Samsona ka atanga a lo chan reuh reuh chu Samsona rui lungpuam dawn tawi chuan a phuh chhuak ta a ni. Chhuatah chuan Samsona chu naupang ang maiin a thu thluang duai a, lungchhe em emin a tap bawk a, a khat tawkin min rawn tawk hlek suh a ti cham chi bawk a. Samsona hi rawn hnim hnai vak lo mah se heti taka a tal buai heti taka a tal buai hian Delili ngaih a ti ngam a, a taksa sek leh phiar fut chhuata a han lehpui bul chu hmuhnawm a ti em em a. A lawm rilru hle mai a ni. Tichuan, kar lovah Samsona chu tui takin a mu leh dawn tih Delili hian a hriat tlukin tun tuma a thusawi hi chu a thinlung chhung atanga rawn phuh chhuak a ni tih pawh a hai lo bawk. Pindan kawngkhar lamah chuan rang takin a tlan phei a, Samsona chhiahhlawh thlaphang taka lo ding chu a va ko va, chhiahhlawh hnenah chuan, Bariatha kha Rang lutukin va ko vat teh khai, Samsona a buai e, a va ti a. Naupang leh mitdel, an hmelma kum hlun leh ṭih ber Israel michak hming thang leh chhuan tawlawlin an khua a rawn luh dawn ni meuh chuan Gaza khawpui chu a ri thei zawng zawng nen a ri chel chul mai a. A rawn kal tura chu an lo chawimawi em vang ni lovin hneha awm tak avanga lawm lutuk sa hawk an ni zawmah. Israel-te pasal tha anmahni awptu ni bawk chuan phuar hlawmin an khawpui kawng chu tuna chin rei lo te ah a rawn zawh dawn avangin mitin mai chu an hlimin an thawveng em em mai a ni. Tun tumah zet hi chuan an khawpui kawngkharpui leh bang hungna te chu a rawn ti chhe tawh lovang a, A chakzia mite entir tur leh Filistia mite thisen chhuah turin a rawn thawk tawh dawn si lo va, thirkhai diat leh kawlbunin Filistia roreltute chuan an rawn chaih dawn a ni. Kawtthler ri nuk nuk leh in au teng tung bula temple lian em em chunga bathlar zawl atang hian mipa naupang pakhat hian a lo thlir ve a. A lo thlirna hmun hi Dagona temple chung zawl a ni nghe nghe a. Varanda hungna atang chuan thei leh thei lovin a hnuaia kawngpui lam chu ngawi rengin leh ṭi takin a lo thlir ve a ni. A hnuaia mite ang erawh chuan a rilru hi chu a hlim ve lo va, he mi chak tlukna ah hian engmah hlimna tur a hmu ve hek lo. Samsona chu a Juda pui a nih vang chauh a hlim lo pawh a ni chuang lo. Gaza khaw leilung a rawn rah tirh phat atang khan Dana nun hi nasa taka her danglam sak a ni a. He milem biakna hmunpuia a duh vang reng pawh ni lova a rawn inhnim phum dan te kha a rilru ah a la thar reng a. A pahrawn Joseph-a'n he anchhe dawng hmuna a dah ni te kha a rilru ah a la thar reng a. He khua an thlen zana a pa te titi a mutna pindan atanga a lo hriat zawng zawng te pawh kha a la hre kiau bawk a ni. Filistia miten an huat em em mihring chu a pa dik tak a ni tih chu hre mah se, a thluak la naupang takah chuan eng ang chiah a pawimawh nge a nih erawh chu a la ngaihtuah phak lo va ni. Khaw chhungah leh temple chhungah Samsona hneha a awm thu thang vel a lo hriat ve pawhin amahah chuan danglamna engmah a nei lo va, temple chhunga a nitin hna tura an tuk chu ngawi rengin a thawk mial mial a, a rilru erawh chu a thim mup hian a hre thung a ni. Gaza mipui hlima an rik teng tung lai chuan Dana thinlung chu sawi hleih theih loh khawpin a rit a, chu chu tuman an hmuhpui phak si lo. Gaza kawtthlera mipui rawn pungkhawm te chu darkar tin an pun belh a, Gaza khawpui mipui te chauh pawh ni lovin Filistia khawpui lian deuh deuh atangin he khawpuia hmuhnawm lo awm tur chu an rawn pan khawm ruih ruih mai a ni. Tuipui kama khawpui lian tak tak Askelon te, Asdod te leh khawpui pawimawh dang Gath leh Ekron atang te chuan mipuite leh Filistia mi tha ho te chu an rawn fuan khawm a, a khaw nawt tak meuh meuhin an rawn tleh hi a ni ber awm e. Gaza khawpui chhungah chuan mipui an inhnawh tawt lulai em avangin kawngpui berah pawh milian te kalna tur khawp chauh a kua a ni. Israel te pasal tha chhuan tawlawl hneha a lo awm tak thu hian zing takah Dagona temple leh Gaza khua hi a rawn deng a. Tunah chuan chawhnu her a nih tawh avangin Samsona chu khawpuiah hian an rawn luhpui tep an ring tawh a ni. Tichuan ral khat hla tak atangin khuangpui za zet pachangin an tha tawp tawp a, an hlap nghek nghek ri chu khawpui atang chuan a lo hriat theih ta a. Khawpui tawn tirh kawt thler zau laia lo hmuaktute nen pawh an intawk ta a. He thu meipui ang maia darh chak thu chu a tak takin mipuite chuan an lo hmu dawn ta a ni. Temple chung zawl hungna chu nghet taka vuan chungin a thlanga mipui sa hawk ri hulh hulh chu ngawi rengin Dana chuan a lo thlir a. Tunah chuan khawpui kulh kawngkhar chu rawn kal pelin khawpui kawt thler lun lai an rawn pal tlang mek a ni. Saw le an lo lang ta. Ral khat hla takah Filistia milian te sakawr cheimawi rawn kal khu rum rum chu a va hmuh theih ta a. An hnung chiahah chuan Dana anga inthuam sal ho an rawn kal an rawn kal thluah thluah bawk a ni. He mite hnung chiahah hian an sipai ralthuam famkima infam lukhum leh awmphaw tle tak tak nena inthuam ho te chu an rawn lang leh thup thup bawk a. Heng ho hian an hmaah sal tla hlang pakhat khawngaihthlak zet hi an rawn chhawm bawk a ni. Dana rilru hah lutuk chuan a awm chhunga boruak inhnawh tawt lutuk chu chhuah tir ni awm takin darsan ak ak khawpin thaw a han la a. Hei hi em ni Israel mipui leh naupang zawng zawng pawhin an lo ngaihsan rawn an pasal tha chhuan tawlawl chu a ti vawng vawng mai a. A nih leh khawiah nge Nazareth mi a nihna thuthlung chhinchhiahna a sam chu a awm tak? Engvangin nge ransa ang maia kawngah te a tluk tak chu le? He pa hi zawng a hriat Samsona kha chu a ni hlek lovang, Filistia mite saltang, palian leh sek tha tak pakhat a ni zawk ang. Chutiang khawpa palian leh ruakhau chu ni mah se, tunah zet chuan bawng pachal tha hlauh tawh, khawlaia chaih ang maiin kawng dungah te chuan a tlu cham chi a. Ral khat atang pawhin a thahrui te chuan an kiansan zo vek tawh a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a ni. A lu ah lah sam pakhat mah hmuh tur a awm tawh lo va, a kawlh rul mai a ni. Mipui rawn zuitu leh lo hmuaktu te reng reng chuan, Samson, Samson, tiin an au sup sup a, a thenin an ban phak ang tawk tawk a, kut an lo thlak karah mi thenkhat te chuan chil an lo chhak khum bawk a, chutianga an sawi sak avanga a tluk apiang chuan an haw haw khum hluah hluah thin si a. Dana mak ti leh rap thlak ti lutuk chuan, Ka rei, Lalpa, engtin nge an tih tak? a ti vawng vawng mai a. Chu sal khawngaihthlak tak biang leh hmai vel te chu thisen khal tawhin a bawh khawng uai a, a ke penna lai tur pawh a hmuh theih tawh lo avangin a kal chu a pai tuang tuang mai a ni. A mit khing hnih chu thi khar chhah takin a tuam a. A mitah chuan mitmu a awm lo a ni tih Danan a han hmuh chuan a rap lutuk chu a inpet ruh teuh a, a lainat lutuk chu a chek tlawk tlawk mai a ni. Aw Lalpa, he mihring hi a hringtu chu a lo ni dawn maw? Filistia mite kut atanga a tal chhuah dan chanchin a lo ralkhat hriat ringawt pawh khan chakna thar a lo pe thin kha a ni si a. Mi ropui chanchin a beng a lo lut thin kha hei hi a ni thei dawn em ni? A pa mi Joseph-a'n Dagona puithiamte kuta a dah atang khan a rilru hi beiseina pakhatin a awi nung hram hram thin a. Engtik nia emaw chuan a pa Samsona chu hmuhin an intawng ang a, tichuan hlim takin an awm dun kumkhua tawh ang tih chu a hma lama beiseina kawl eng mawi a neih chhun a lo ni thin si a. A na ti lutuk chu a han rum nghat a, a theihtawp a nain a han inkuangkuah a. Milem Pathian biak in bathlar kil khatah chuan chu naupang baihvai a nu hmel hmu phak lova chawi seilen hmangaih taka kuangkuahtu tura a lo beisei chhun heti maia mual a han liam leh tur a han ngaihtuah chuan a lungchhe lutuk chu a tap ta tlawk tlawk mai a. Hetia lungchhe em em a ama hriat tawk leka a ṭah hlawp hlawp lai hian Temple chhungah chuan a hma aia thawm ri nasa hi a hre ta a, an khuang vuak dan te chu an Pathian biakna khuang rem a ni a, an mi man chu an puithiam hmaah an rawn hruai a ni tih hai rual a ni ta lo. Dana chuan inbeng kangin uluk zawkin a beng a han chhi leh a, a thil hriat kha a sual lo. Samsona chu he temple ah ngei hian hlanin a awm dawn tih a chiang em em a ni. A awmna atang chuan rang takin a rawn zuang tho va, temple pan thlakna kailawnah chuan rang takin a chhuk ta a. Hetiang hunah hi chuan a tan tih tur tam tak a awm dawn tih a hriat avangin amah vengtu in a rawn phawk hma a, zuk pawh vat chu a tum a ni. Mipui awmna a thlen thlak chuan khuang leh dar ben thek ri chi tin chu an lo inchhawn zut zut mai a, mipui zi nuaih nuaih karah chuan kalin ban ban pakhat phen atang chuan a va bih ve ta a. Ka rei Samsona chu Temple kailawn chhungah chuan chauh hmel em em a an rawn kai lut hnuang hnuang lai a mit ngeiin a va hmu ve ta a. A en ngam lo chuan a kut khing hnihin a mit chu nghet takin a hup ta ngawt mai a ni. Gaza khawpuia Samsona an luhpui ni chuan nileng leh zankhua zakin mipuite chuan intihhlimna an nei a, khawlai chu ri chi tin reng nen a ri bur bur tlaivar zak mai a ni. Samsona an salu aih chu an pathian Dagona lim hrawl zet bulah an thlung a, an pathian Dagona sangha ruang am ang taka an din leh A ṭhuihhruaih milim mak pui pui te pawh chuan Israel pasal ṭha phehthlûka chu hmuhsit hmel takin an rawn melh run vek hian a hriat nghe nghe a ni. Englai pawha a rilru a thi thei lo mihring chuti taka lo tlu sawp ta hi Dana hian hmuh hrehawm ti ngawih ngawih ṭhin mah se, an thlunna hmuna chaw leh tui va petu bera an tirh a nih miau avangin a va hmachhawn lo thei si lo. A chang leh a chau lutuk tih harh nan wine te an va pek tir a, a chang leh nula lam thiam ten an va lam khum bawk thin a. Tichuan zan rei tak thlenga an tirh hnu chuan Dana pawh a pindana hahchawl tawh turin an kal tir ve ta a. A lu te chu nain a ke te chu a kham ṭhem ṭhum tawh a, a thil tawn hi a mumangah lo chang hlauh mai se a ti em em mai a ni. Varṭian a lo nih chuan khawlai bengchheng zual pawh a lo zia awm ta deuh a, temple chhung ri bengchheng pawh ni a lo chhuah chuan a reh chho ve ta a. Chawhnu atangin Filistia mite chuan hlimhlawp an bawl tan leh ang a, Samsona chu an rawn phul chil leh dawn a ni. He thil hi an hotute chuan an hmuh phak ve reng avangin Samsona senghawi hrih chu tha zawkin an hria a. An temple chuan hnuai rip chhungah chuan an dah sawn ta zawk a. Zing a lo nih chuan Dana pawh tha thar leh hna thar nen a rawn tho chhuak ve leh ta a. Temple hnuai lamah chuan zu hrei chaw zawng ang maiin tui luan kawr zau pui kam velah chuan a kal thla a. Dagona temple chhungah hian thla khat zet hna a thawh chhung hian englai mahin zel thelna hun a nei ngai lo va. Kawng nuam leh fai tha ah pawh kal lovin he kawng hi a zawh thin a ni. Heng lai hmun dam thim leh biru lai te hi chu ni hian a rawn chhun thleng ve ngai meuh lo va, a chunga mi vei vak thla erawh chuan he hmun hi a rawn thleng ve thei tawk a ni. Meichher chhit en loh phei chuan chhun pachangah pawh duh ang angin a vei theih lo vangin meichher nen an kal thin a ni. Meichher engin hlim a siam phe zut zut karah Dana chu ti zetin a kal zel a, a kut lehlamin tuilum hi thlengin a keng bawk a. Samsona an thlunna buh herna hmun a thlen hmain a tuilum ken chu a dai hman ang tih a hlau rilru hle a ni. Amah ang naupang tam tak zingah Samsona vil bik tura an ruat chawt hi Dana hian mak a tiin tihzia a ti hle mai a. Mahse naupang tuman an tawmpui ve phak loh lungchhiatna thuk tak erawh chu a thinlungah hian a riak reng thung a ni. Tunah chuan buh rawtna hmun a hnai tawh a ni chek ang, a boruak te pawh chu a damin a vawt ruih tawh a. An hrilh danin tui luan kawr hrul a awm a nih avangin thleng har tawh lo turah a inngai a ni. He pindan awlsam taka rawn pawh tur hian a chung chiahah kailawn dawrpui han kal pawhna hi a awm bawk a. Heta tang hian he hmuna buh her tur reng reng chu awlsam takin an rawn dah thla thin a ni. Engvangin nge Samsona hi tan inah khung lova he buh her sawmna hmunah hian puithiam ten an dah ni ang tih te Dana chuan a ngaihtuah a. Han zawt tur lahin a huaisen tawk si lo. Chutia a ngaihtuahna a vah vel lai chuan thawm eng emaw a hre ta tlat mai a, chu a thawm hriat chu muangchanga tawlai lir ke vir ri ang hi a ni a. A awmna bul bang phen atanga rawn ri chhuak ni ngeiin a hre bawk a ni. Tichuan kawngkhar awmna lam chu dim tein a pan phei them them a, kawngkhar a thlen hma a tukverh thir tawna hung atang chuan inchhung lam chu a va bih dek dek a. A rin ang ngeiin buh herhsawmna khawl an bunna hmun chu a lo ni ngei a, chung lam atanga ni zung rawn chhun en atang chuan lunga siam tawlai lir ke buh rawt sawmtu pawh a va hmu thei nghe nghe a ni. Chu buh rawt sawmtu lungchang hrawl zet bulah chuan khaidiat lian em em hian mihring hrawl tak A hnung zang leh ban vel te, an vuakna hnu hma vual tet tut te pawh chu a zu hmu thei bawk a ni. A thil hmuh rap em em a a lo en lai chuan pindan kawngkhar atang hian pahrawl em em hi hrui fiak neh hrui fiak nen a rawn chhuak a, buh rawt sawmna hmuna mi lo awm chu dim baksak lo hian a rawn vaw ta zawt zawt mai a. Dana rap lutuk chuan Han au chhuah vak mai hi a duh a, mahse a ngam si lo. A tuilum ken chu fimkhur taka chhuata a dah zawh chuan kawngkhar chu a kik ta a. Inchhung a lo awm chuan aw tham deuh tuak, ngaihno bei lo fahran hian, Lo lut rawh, a rawn ti a. Dana chu a luh mai ngam lo vangin chu pa chu a rawn tho chhuak a. Dana awmna kawngkhar chu dim lo zet hian a rawn hawng rawp mai a. Kawngkhar a han inhawn zau meuh chuan pawn atanga a thil hmuh loh rapthlak pui pui te Dana hian a rawn hmuh belh a, a rap lutuk chu a chek tlawk tlawk mai a ni. Dana chuan a thil tih tur te chu han sawi ngial a tum pawhin a hmaa Philistia pa Hrawl zet ding to chuan a tawng chhuah tir hlei thei lo va, a ngawi reng mai a ni. He pa hi Samsona ang zet a, pa ro thap leh lian a nih ve vangin Samsona vil bik tur hian an hotu ten an ruat a ni. Dana hlau ding zum reng chu rawn pan hnaiin, Ve tawk a, i va han thang rei em em ve, a lo ti khur khur mai a. Eng thu mah chhak chhuak ngam lovin Dana chuan pindan chhung chu a pan phei a. Samsona lo veng tupa chuan, Sawta saw a awm saw, va enkawl rawh, a rawn ti a. A tih zawh chuan pindan chu a chhuahsan nghal a. Dana leh Samsona chauh chu chu hmunah chuan an awm ta a. A veng tupa chu awm tawh lo mah se, Samsona chuan a thil tih chu a la chawlhsan duh chuang lo va, a buh rawh sawmna lungphek chu a la nawr kual muai muai mai a. Lungchang leh lungchang inthial ri rut rut chu pindan chhungah chuan a khat a. Zam lutuk avanga heh pet ruh teuh chungin Dana chuan a hma a pahrawl zet chu zawi muang hian a pan phei a, inthlahrun hmel zet hian, Ka pu, tanpui tur che in ka lo kal asin, a han ti a. Tun hma chuan he hmunah hian bawngpa an chhawr thin avangin chung bawngpa te rahna lungchhuat chu a hnum hlurh tawh a, chung bawng ho chu an chawlh lai a nih avangin an hmun luah tur hian Samsona hi an ti a ni. A thil tih lai chu chawlin thawm rawn rikna lam ni awma a hriat lamah chuan beng a rawn dawh deuh hu a. Dana chuan hlau ang reng tak chung hian, Ka pu, thu la, i hmai ka han sil sak ang che, a rawn ti a. Savawm thun behin a lu a thle deuh luk luk ang mai hian Samsona pawhin a lu chu a han lei bur bur a, mit nei tawh lo mah se a thawm hriatna lam chu a rawn hawi phei a, a thil hriatna chu tihfiah leh zual tum ni awm takin a lu chu a thing vak vak a, Dana hrehawm ti lutuk insum duh bawk si chu a tap lo chauh a ni tawh a. Samsona chu va pan hnai pah hian, Ka pu, thu rawh, a han ti leh a. Samsona awm ngaihna hre lova ding reng chu va pan hnaiin a kutah a va chelh sak a, hmun rem laiah chuan a pawt thu ta a. Samsona chuan dak deuh vual vual chung hian, Naupang i ni elo? a rawn ti a. Aw ni e, ka pu, tanpui tur che in ka lo kal a nih hi, Dana chuan a han ti nawn leh a. Chutia Samsona a thut fel hnu chuan a tuilum kenah chuan pawnchhia che in an vuakna vual te deh pahin thisen kai vel te chu a hruk fai sak nghal a. Samsona khabe chu a kut pakhata dawm chung hian a hmaia thisen leh bawlhhlawh kai vel te chu a hruk fai sak zung zung bawk a. A hmai a phih fai sak lai chuan a mit khing hnih dam deuh duk te chu chiang takin a hmu a, mitmu reng reng a awm tawh lo tih a hmuh chuan a rap leh khawngaih lutuk chu a khur der der mai a. Hetiang hrep bulah hian engtin nge a khawsak ngam zawk tih chu Dana pawh hian a inhre pha bik lo. Chutia a hmai vel te a hruk fai zawh hnu chuan a lu chu khawih a tum lai mek chuan Samsona chu a rawn tawng chhuak a, Ka lu kha chu khawih suh tih pahin Dana kut chu nghet zet hian a rawn man sak a. Dana hlau lutuk chu a ṭe ṭhawt mai a, a hlau tih Samsona'n a hriat chuan rang takin a thlah leh ta a. Naupang chuan a vuak mai hlauvin Samsona chu a tawlhsawn nghal vat a. Dana chuan, Ka pu, min ngaidam rawh. Tuma'n an ti na lovang che. Kan pahnih chauhin kan awm alawm, a rawn ti a. Samsona hrehawm ti lutuk chu naupang awmna lamah rawn tawlh hnai lehin a kut bal zet chuan a hmai a hup a, a rum ta ngul ngul mai a. Abrahama Pathian, ka sam te kha, a han ti a. Dana hlau chuan rang takin a tawlh hlat san a, Samsona hlat takah a ding a. Samsona chu rawn ding chhuakin an hlinna khai det chu a vai ta vak vak mai a. A theih tawp a ringin ka sam te kha khawiah nge an awm zawh tak? Aw a va han pawi tak em? a ti vak vak mai a. An hlinna khaidiatin a tlin tawk chinah chuan veitawn sek chung hian Delili Bariah khawnge in awm tak? a ti chiam chiam bawk a. Hlau em emin Dana chuan pindan kil khat atang chuan a thlir reng a, a khawngaih lutuk chu a biangah mittui a rawn luang zawih zawih a. Lungchhe em emin a tap hlawp hlawp mai ni. He hmun khawhar leh hmun ral ti taka He hmun khawhar leh hmun ral ti taka awmte pahnih mitdel leh sal naupang hi khawharna leh lungchhiatna boruak rit takin a phuar khawm a, natna sawifiah theih lovin khur khatah a hnuk lut dun si a. Hmun dangah leh hun dangah chuan lo intawng chu ni se zawng he lungchhiatna vawr tawp chauh hian tipum khat tir lovin an pianzia leh hawiher te bakah an sam dum hlap te hian a tipum khat ngei ang. Samsona mitmeng pawh hi he naupang mitmeng ang chiah hian a dum pawl ram thin kha a ni si a. Hun engemaw chen Samsona a han tal vel hnu chuan chhuat charah a bawk leh thlawp a, a khaidiat vawn lai te chu a thlah nghal thlawp a. Engtia rei nge hlau em em a Samsona a thlir Dana hian a hre lo va, a rawn inngaihtuah fim leh hnu chuan Samsona a dehna tui leh puanchhia te chu a va la a. A va lak zawh chuan a lainat em em Samsona lu bulah chuan va thu thluangin A lu chu a mal chungah a lukham atan a nghah sak a. Samsona hliam a dehna tui chu thisen ang maiin a sen vek tawh a. A hmai duk leh taksa hliam te a han thlir vel chuan lungchhe em emin a tap hlawp hlawp mai a ni. Samsona erawh chu chauh rim tawng avangin a muhil nghal a. A chawitu Dana mittui leh a thlan inpawlh sawp a taksa a luang chu hmangaihna mittui nge a nih a, thu awih vang chauha thlan tui tla pawh a ngaihtuah phak tawh hek lo. Awle, tikhan episode kuana chu a lo zo leh ta rih a, min ngaihthlak sak avangin ka lawm a, episode sawmna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.